kan hriat angin lung lei lampang pawh kawng an rawn siam tan nia khawpui chhung kawng lung lei lampang hi khawpui chhung hrim hrim hi a tha rei lo thei em em an siam ve pawh hian lung tum hi chu tlemin siam a ve deuh tawh tura ngai la hian kawng thasa tila a dang lakai chuan tuna kan hmu lai chu a tha viu a mun dangah chuan a khuar te le metal khok te a tama mara chu tuna an siam lai hi chu ti hian a tha lai an siam ania hemi metal black top pa ngai chungah hian ti hian an phah leh ta nia kawng muk tha hi an phah hna ania ti khian kan huang khian đâu viếng tụi ra cho ngàn ngày à vì nó xiêm chinh chinh giúp tràn pon nuông to khóc mày à thà đây tụi ra ngày là con quỷ hi xiêm hi ăn lọ thầy khóc mày à mà rồi chỗ thà đây lém rồi cùng khát ô hi để ngày luôn nè tiếng vèo tới chỗ này á amaro chu tun tuma PWD tena an siam hi a tharai tura chongan ngaya tikhian an chung a ve khop maya so yang khana noi lampang hi amuk sa sim sim boka kong hi ati tlo vio don chon kan sia na en dik tu te vil tu te engineer ro pon an vil uluk khop maya kong pui thalo hi chu a sreu me me ma mi pui hian kan tuar na sa yami tin no pang sikul kalna kong te ani thina mi kan office kalna te kan bazar chuana kong eng ki ma kan ei zon na ata na kan zo na sathi ani wang hian kong pui thalo hi chu a sreu matin li thei po hian a tuar thina tiang ke chu ania thun tuma an siam hi chu kum dang ai chon an siam thadeu tura ngai la tlo deu tura ngai la tin ni pui te po hian he tinga kong an siam hi kan lo en kol uluk hi apoi mo khop maya hi ma ni area chin chin a hian kan lo ven tim kurve hi ngai ani kong pui tha nei rei tur chuan mi pui te poi kan poi mo ani hi tuna an siam PWD chan chin ni om tak ania a pia lampang thi gate le lunglon in carvel hi a che over khop maya hai hi PWD chan chin ani chia lo nge anieng te po hi na kina chon an siam le tura ngai taila engineer ho pa an vil uluk kop mai ian chun la man siama mi pui ei zon na lir thei a ei zong te le mi pui tei va na le dor kai lampang te chu kan boi viu a amaro chu kong tha kan nei na tur nei chuan luma kan phun noi lawa lo mong khop maya kian an siam sot khop mai siam po mo mi pui thu kan oi boka traffic lampang te po
an trăng khóc mày à hiện liệt thế này tu tế pun con ăn block chuan thu này tu tên mình hulu po ni se dan lui lo sam samila achar mai chuan con hi tuat sam samila nakin le zela kai mani tan vek turania con bui tha nei hi lua con thật lâu chuan ro surin a diak thei em em à khua alum lai ni pui lai lain aku thei em em chu tiang vel chu te chu ni a kong thalo nei na ara chua chu kong tha gam nei chuan pura po a diak lo anga ni puya po aku don lo ani chu chu a lu em em à chu wang chuan tu na hun tha kam nei lai hi kan bo pel lawa mi pui ho na kan lo duat thiam ye pui mo khop mai mi pui lam pang ten mo lan phalo lara phalo ani e an ti chuan rap lo mai thin tai la tam taka kan mu thina kong an siama then khat hian a ro chen ma te hen an lo en dik thina che ni ten man ruwa chi sang mangin an lo khirvel thina chu tiang vel chu mun tam taka chan mu tur oma maro chu tun tum lung lei lam pangai chan mu tur om lo wa mi pui lam pang po kan tang rual kan thlop thakop mai so yang kan mi pui hian kan tuat hi angai kan kong nei hi mo